Hmar tlang dung saw lampang sakawr dai darlawn tih te saw lampang ah va hrutin hei Aizawl lamah khan an haw thla dawn a ni a helaiah hian tui tling ti mai ila a dil angin a lo tling puh mai hei hi kan hmu fuh hlauh mai helai hi an sawi dan hmang chuan helai kawng laih a nih atanga insiam nia sawi a ni a helai hi tunah hian kan awm mek na hi hmun nghak ram chhung a ni a helai hi v c hran te an lo nih takah chuan hmun nghak ram huam chhung nia sawi a ni a chutiang te chu ni hei kan awmna lai hi a location hi fuh em em mai a a dam pawh dam ang reng a a nipuiah chuan chawlhna nuam tak te pawh a nih a rinawm a tin hei kan hmuh theih piah khi lamah khian tlangah khian eh ah khilai khilai tlang khi eh chalfilh tlang kha a ni a chal chalfilh bial ah m l a bial ang zawnga thenah chuan chalfilh bial tih hming pu tu kha a ni a tichuanin ka rawn kalna lampang te pawh saw han en ila ah tlang ah lunglen thla em em mai a han en a han thlir reng reng hian tun ang hunah phei chuanin ah khua hi thiang tha em em mai hei vang hian. A thlir pawh a nuam a ka rawn chhuahsan tawhna lam te nia hei Aizawl lamah kan haw thla dawn a tin helai han en ila helai hi a hma a awm ngai lo a ni a helai kawng laih vel atang khan helai khuar insiamin tichuan ruah tui te leh hei tui hna te pawh a awm nia sawi a ni a hei an chawlh khawmuan nan leh helai ah kal te tana han thut khawmuan a a then atana han hleuh tui chen tih vel te pawh hi an awm thin a chu tui hi fim ang reng a a rin ai hian helai kal tawh te eng emaw fur ah phei chuan helai hi a rawn ah liam thin a tui hi maw chung te chu a ni a helai kawng ah te pawh an luang thla thin a ni a ni ang pawh ni se umm a hmun vel amah hrim hrim hi amah tih lah a dil hrim hrim hi han. A chiang kuang zawkin han ti lang ila a tha nge. Hei kan han kal remchang hlauh mai a hemi remchangah hmang hian ho a ho viau angin lang mah ho viau angin lang mah se helai tih lan hi phu in ka hria chan chu hei hi a dil hi amah a awm ni lovin amah a rawn awm tawp ni lovin helai lei laih N H I D C L tena ah national highway. 150 tipaimawk road an siam an laih velna atanga helai khuar insiama tui tling ta a ni tih kha nichina kan sawi tawh nichina kan sawi tawh ang khan a ni e hei hi chhungah hian engemaw sangha tih te a awm vak lo niin an sawi a amaherawhchu a hmuhnawm ve em em mai a helai furah chuan a rawn tling khat vek thin a helai hi. A lian thei khawp mai a thuk pawh a thuk viau a ni mau tluk hnih vel a ni ang a tih te an sawi a mau tluk hnih chu a thuk ve tak a ni kha kha a lo hre tel ta ila tha awm e tin hei kham ti mai ila kham hi siam hemi aw hemi kawng laih atanga hemi kham ko sang lutuk mai a ni a heta tang han lak hi chuanin tlemin a bet deuh hlek a ih. Umm hei hi a ni e pu Hmingthangliana a ni a helai hian hian an kal ho a ni a eng nge i hmuh dan helai dil hi. Aw helai dil a hming a hriat chiah loh nain ah hmun nghak ram a awm ni a hriat a ni a ah a nuam khawp mai a tuna kan hmuh ang hianin innei shooting nan te pawh an hmang a tin picnic na hmun ang deuh te pawh an hmang ni awm a hriat a ni a hei thuneitu ten emaw ah han chei deuh se kawng sir mai a nia ah hei aia lun leh zual leh tangkai zawk a kan hman theih nan ah a duhawm hle a ni tih kha kan sawi duh a tin a bul velah an awm pawh hi a nuam khawp mai. Retaining wall te fencing te emaw engtin emaw ah a gate ang deuh te emaw a entrance na tur saw lai deuh ah sawn emaw te parking a nuam tho sia ah eng nge ni tun ang laiah ah thalai te emaw ah christmas nikhua te ah khatiang velah ah inneih nikhua te pawh a ni ang chu tiang velah khan shooting nan ah thlalak nana remchang lutuk a. ah tin a hmun hi pan a nuam bawk a ah khalai tia kha ih helai dil kawng sir a awm ah ni si tangkai zawk a kan han chhawr leh theihna tura ah keimahna kan duhthusam a nih chu a tha hle mai helai hi ah. Aizawl atanga rawn kal vang vang chuan hmar thlang dungah khawro lian khawro lian piah a awm a nia ah khawro lian piah chiah an hmun nghak a awm ta a chumi rama kawng sir mai hemi national highway sir mai a awm a ni ta a tin a chhakah khi ti laiah khianin chalhfil hlang te a awm bawk a a hmun nuam tak a nia chuvang chuan khualzin ten ah hmar thlang dung te in rawn hlawh changin helai kawng sira tui dil awm a hi ah hmuh loh atan kan ui deuh a chuvang chuanin ah han ah hlawh ngei ngei chi niin ka hria. Nia pho chhuah tlak niin kan hria a van tha em tawh ale. Pang hi ah tuna kan hmuh hi khaw ruh lian leh ah helai chheh velah hian helai chheh velah hian khaw hrang hrang khaw ruh lian khanpui tih te chuan east phaileng hmun nghak te a awm a helai bawr vel hi khaw nuam tak a ni a zo nuam khawp mai a awmna hrim hrim pawh hi. Ruah tui tling khawm leh amah a an insiam ve te pawh a niang chu chung te tling khawm a awm chu a ni a hei tuna a kan thlen chin pawh hi fur ah chuanin tuna kan awmna lai thleng pawh hi rawn chim pha thin a te chu a ni e umm an keng che lo thei lo a hei. A hmun vel han kal takah chuanin a lo nuam a tui hi a vawt tha khawp mai a inbual te pawh chak awm rin aiin hei a lo fim tha khawp mai nipuiah chuan chen nan te pawh a tui chen vel nan a nuam ngawt ang an la cheng ve lem lo a tunah chuan a vawt lutuk a han tih ngaihna awm lo. Tui luan chhuahna tur hei aia mumal zawka siam a tin a ko vel te pawh hi lung rem emaw hetia hei aia mumal zawka duan siam hei aia mumal zawka siam a tha dawn khawp niin a lang a amaherawhchu tunah chuan siam a la ni nakin lawkah kawng te pawh hian a tuar thei a heti ringawt a dah chuan nakinah training wall te helamah an rem se rem se an ti ngawt ila kan thu lo khawp a rem ni se chuanin a nuam dawn khawp a ni. Awle kha kha nia ho deuh anga lang ni si marawh chu han kan han hmuh ve reng reng atan hmar tlang dung a zin thang leh he lampang a mite chuanin he lampang mite chuan kan hmu fo anga a ho kan lo ti maithei marawh chu ah hmu lo tam tak kan la awm dawn a ah chung te lo hmu atan chuanin a tha e tih thu ah hian an tar chhuak ve reng reng a ni e. A sawi tawh ang khan hei a lun ang reng khawp mai hmun hrang hrang atangin rawn kal a innei thlalak ah shoot nan te an rawn hmang a ni a vawiinah pawh hian kan tawk fu hlauh mai sawtah saw mo thar te a ni a an ni a hei atanga lo kal nge ni tih phei zawng kan hre lo va hmanraw chi hrang hrang nen. Kal a ni e. Thing ve deuh hlek a. Kan be lawk ang hei ka pu khawi atangin a lo kal leh. Chuan helai innei thlalak vel tur a ni maw an lo kal. Helai hi view pawh tha ang reng a eng nge helai dil chungchang vel leh helai a view tha chungchang lo kal deuh ta chhan eng nge ni tih lai vel te kha min lo sawi sak ta che. Chalfilh tlang te khi a mawi a an lak tel hrim hrim bakah helai dil ah hian a lungkhawk rawk vel te hi a lang tel se mawi a mawi kan ring deuh a. E e e chuan innei thlalak nangmahni chauh lo pawh midang pawn lo pan fo tawh ang a tiraw helai hi. Ka hre lo le a. Mawi hria chuan an pan deuh zel chu ka ring. Anih chuan pan tlak niin i hria em? Umm ni e. A hmun hma a remchang a tin motor han dahna velah pawh a remchang avang hianin kan pan fo in ka ring. A nih chu ni se pawh ni se hei innei programme nena inzawmin hian thla la tur lo kal a ni a hei hun a nuam a nuam thei ang ber in hmang dawn nia tawrh duhsakna kan hlan a che u. Awle.